Tuikual South veng chhunga kangmei chhuak chungchang tawite a chanchin sawi dawn a ni. June ni 11 Pathian ni zan khan vanduai thlak takin Tuikual veng chuan hnuai Tuikual lui chhak lawkah hian kangmei a chhuak hlauh a. He kangmei chhuahna in hi Pu Rimawia in a ni a, a in hi Assam type a ni a, sangkhat zakua 78 a sak tawh kha a ni a. Tichuan he in hi chhungkaw hnih in an luah a, a chung lam kawng an hi Pu PC Lalchhanhima te chhungkua in an luah a, a ni hi a nupui leh a fa pa pathum te nena cheng an ni a. Tin, a hnuai hi unau nula van hlupui tena an luah a ni. Tichuan, kangmei chhuah ni tlai hian Pu Chhanhima te chhungkua hi tlai dar nga leh chanve velah an chhungteina chaw ei turin an chhuak a, an in chu an kalh a. Tichuan, in hnuaia cheng van hlupui te erawh hi chu a thiante nen an awm a. Dar riat leh chanve velah khanin in hi in chung lampang atang hian a rawn kang tan ta a, a chhuah dan tak hi tun thlengin kan la hre thei lo nain engemaw heater on palh emaw electric wiring han dik lo zeuh emaw ni chu aw tih ngaihdan kan nei deuh a, engpawh ni se Darial leh mi 45 a kang mai in tan chu in a lo hlui deuh tawh bawk nen a kang chak khawp mai a, thenawm khawveng hnai ten thei ang angin tui leh chirh te hmangin an han theh a, tiang chuan Fire Department pawh hrilh hriat vat an ni a, a hmunah rang takin an rawn thleng a, a in taka chu a kan chak em avangin chhan hman lo mah ila bungrua tlem te a bikin in hnuai lama mi hi erawh hi chu kang tel lo a, tichuan a chung lama mi in luahtu te erawh hi chuan an bungrua pakhat mah an chhan hman lo a. Gas hi gas bur a hi pathum lai a puak darh a, tin vanduai thlak takin gas puakah hian kang mei hrelhtu zinga mi Pu Khuma chu eh hliam a tuar na deuh a, ani hi damdawiinah admit ngai hianin a awm a, ani bakah hian eh mi panga paruk vel te hliam na vak lo tuar an awm bawk a. An ni erawh chu dressing te tih zawhah khatiang khan ngaihtuah awmin an awm lo a ni. Chuan kangmei chhuak ah hian rang takin kan men bialtu mla te, kan councillor te, tin Doctor Mala te a hmunah a rawn thleng a, tanpuina te a rawn pe nghal a. Chuan a tukah thawhtan tukah in te sinsak fel a ni a. Tichuan Local Council leh Joint NGO ten thawhtan zanah joint meeting neihin, Ve bur khawn ngei ni se a in kang a hi a thar sak leh ngei ni rawh se tiin an rel a. Tiang chuan yma section hruaitu te kaihhruaina in Local Council te MHEP te nen ve bur in tinah khawn nghal char char a ni a, cheng nuaih chuang hmuh tawh a ni a, khawn mek zel a ni a. Chumi hmang chuan Vawiin yma Day lo ni bawk den chhan hian June ni 15 ah hian nileng hnatlang ko in a in hi kan han sa tan a ni a, a in len zawng hi feet 18 12 a ni a, hetiang chiah hian sak tum a ni a, tin mla Pu Ruatkima hian a chung rangva tur te, tile te Department Disaster atang ten mi rawn ngaihtuah sak bawk a, tin mi dang dang te pawh. A thenawm North Local Council, Tuikual North Local Council atangin pawisa te leh tanpuina hmun hrang hrangin atangin kan dawng a, kan lawm tak zet a. Hemi ah hianin keimahni Tuikual South mipui te chuanin a kang tuar te tan kan tuarpui rualin a thenawm hnaivai Assam type in ve tho a kang tel lo erawh hi kan lawm tak zet a, Pathian venhimna niin kan hria a. In pawh vawinia thei tawkin kan sa kan sak zawh hman loh pawn naktukah te chhunzawm tur a ni a, a thar ang chiah, a ngai ang chiahin sak leh kan tum a ni, kan lawm e. Tute nge Zonun Parmawi tlawm ngeihna chul mai tur vawng hima tinungtu chu chhiatni thatni leh lungngaih leh lawm lai pawha ang khata min en a, min buaipuitu nang leh kei yma. lo ni? Tute nge Zonun par mawi tlawmngaihna chul mai tur vawng hima tinungtu chu chhiat ni that ni leh lungngaih leh lawm lai pawh a ang khata min en a min buaipuitu. Nang leh kei yma lo ni.